Renanga hla thlan tur pawh hi ka lo inbuatsaih teuh na chung khanin keima lamah chuan hla pawh kha ka thlang tawh lo mai ang a, hei i recitation te, solo te leh worship dance te hmuhnawm tak tak kan la present dawn cheu a, chuvang chuan la intiharh vang hram hram ula, hei hi kumina kan inkhawmpui hnuhnung ber program chu a ni ta reng mai a, Pathian min hruaina a lawmawm hle mai le, kan hunte tan nan Pathian thu kan chhiar ange, Psalm sawmparukna changriatah chuan tihian a inziak a. Lalpa chu ka hmaah ka awm tir fo va, ka ding lama a awm avangin ka nghing lovang, tiin Lal Davida chuan a ziak a ni. Chumi a chang zawm zelah chuan ti hian a inziak a, I hmaah chuan hlima khah liamna a awm a, i kut ding lamah chuan kum khawlawmna a awm a ni, a ti ni. Nimin inrinni chawhnu lampanga kan inkhawm a, kan Speaker ina a sawi ka chhinchhiah kar chu Pathian hnaih hi hlimna a ni a tih kha a dik hlein ka hria a. Lal Davida pawh hian Goliatha lianpui mai kha a hmachhawn dawn a, khami a hmachhawn dawn pawh khan a hmaah khan Lalpa kha dah tlat a, chhantu ropui deuh mai a nei a, Lal Isua in a chhan dawn, Pathian in a chhan dawn tih a hria, a hma dah tlat a, tichuan Goliatha milian em em pawh chu a tudawl a nih kha. Chuvang chuan Pathian hnaih thatna Lal Davida ah hian a chiang hlein ka hria. He kan inkhawmpui kaltlang hian kan zavaiin Pathian kan hnaih thar theuh dawn nia tih kha kan inchah a ni. Le Pathian hmaah inkawl tirin tawngtaina kan nei nge aw. Chungnung ber Lalpa kan Pathian Lal ropui ber min hmangaihtu duh tak kumin kum 2024 Serkawn Pastor Bial KNP inkhawmpui hlawhtling tak leh hun nuam tak leh tha tak min pe a, Lalpa a hmawr kan lo bawk leh ta reng mai a, nimin lamah te nangmah hming fak leh chawi mawi leh Lalpa kan thiam kan theihna kan talent hrang hrang te sawr chhuakin helai hmunah kan lo lantir tawh a, i ropui zia KNP ten kan puang chhuak hi lawmawm kan in kan ti em em a, i hnenah lawmthu kan hlan che a, hei tunah hian kan inkhawm program kan hmang leh dawn a, heta chanvo neitu tur zawng zawng te pawh hi i ropui nan kan hlan a, kan hun a bul atanga tawp thlengin nangin min hruai leh la, kan speaker kal tlangin i thu tak min hriattir leh la kan duh em em a, chhung lam leh pawn lam min tibuai thei harsatna awm zawng zawng lakah min hum leh la, engkim hi i ropui nan lo ni sela, Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn inkawl tir e. Amen. Vanram chanchin ka dawn changin nitin mai hian ka pan zel a, a hmun ropui mawi na ai chuan Isua. mel mu hlan ka chak Isua mel ka mu hun chuan ti hian ka thon thu ka khila Isua mel ka mu huna ka chini tuya hula Isua mel ka mu huna lung kham nei lo vin ka lamang Isua mel ka mu huna dudani kalam tuang. Pathian thu thiang ni mi lo ngai thlang u sam pakhat na eng thawl na tak tak mi suak sual te rem ruat anga awm ngai lova mi sual te kawng pawh a ding ngai lova hmusit tu te thut phah ah pawh a thu ngai lo mi chu a enga thawl e a lawmna chu lalpa danah a ni zawk a a dan thu chu a chhunna zanin a ngaihtuah thin ani chu tuiluang kianga thingphun a hun te a rah thin a hna pawh uai ngai lo ang hi ni a a thil ti apiang chu a hmui ngil zel ang mi suak sual te erawh chu chutiang an ni lova buh si thli in a len bo ang hi an ni zawk chuvangin mi suak sual te chu rorelna hmaah chuan an ding thei lovang a mi sual te pawh mi fel te inkhawmna ah chuan an ding thei hek lovang Lalpa chuan mi fel te kawng chu a hre si thin a mi suak sual te kawng erawh chu boral ang kan zatan Lalpa'n mal mi sawmsak theuh rawh se. Lohna leh lungngaihna ten ka nun min chim lai lo buaina leh manganna ten lo thleng thin mahsela heng hian min hrilh nawn thin hun harsa pawh min nawmpui. Min cherh reng thin min thlah thlam phal lo Lalpa. Engkim hian min hmangaihzia min hrilh nawn thin. Hun harsa pawh tawk thin mah ila. Ram ropui zia an tluang thin hun hlim ber pawh a tawpah chuan Lalpa a tha tih ang hian nawn leh thin. Ka dinhmun ka ngaihtuahin van duaipi ka inhriain dam pawh thla hlal lo na leh nun beidawh a rum lai pawn hmangaihtu Lalpa erawh ka lam kha beidawng ngai lo. Min thlah thlam lo a hmangaih hi min kalsan lo. Engkim hian min hmangaihzia Lalpan kan sa tan a min sawmsak rawh se. Pathian thu thianghlim mi lo ngaithla ang u. Psalm number 34 na chang 11 atanga chang 22. Haw u, naupangte u, ka thu ngaithla rawh u, Lalpa ṭi dan ka lo zirtir ang che u. Ṭhatna a hmuh theih nana nunna duha damrei ngaina mi chu tunge ni? I lei chu sual lakah veng ṭha la, i hmui chu tihderna thu sawi lo turin veng ṭha rawh. Sual kalsan la, thil ṭha ti rawh. Remna zawng la, a umin um rawh. Lalpa mit chuan mi felte lam a en ṭhin a, a beng chuan an au hre turin a ngaithla reng ṭhin. Lalpa hmel chuan thil tisualtute chu a do ṭhin, anmahni hriat rengna chu lei ata ti boral turin. Mi felte chu an au va, tin Lalpa chuan a lo hria a, an manganna zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Lalpa chuan thinlunga lungchhiate chu a hnaih thin a, rilrua inchhir apiangte chu a chhandam thin. Mi fel hrehawmna te chu a tam a, nimahsela Lalpan chung zawng zawngah chuan a chhan chhuak thin. A ruh zawng zawng a vawng tha a, pakhat mah tih tliah a ni lo. Thil tha lovin mi suaksualte chu a ti hlum ang a, mi fel hawtute chuan thiam loh an chang ang. Lalpa chuan a chhiahhlawhte nunna chu a tlan thin a, amah a rinna nghatte chu pakhat mah thiam lo chang an awm lo vang. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan khawmpui tawp hun hnunung ber kan lo thleng ve leh ta reng mai a, KNP te talent ropui tak tak mai inthiam thil te kan ngaithla a, Kan en a, hmuhnawm kan ti a, ropui kan ti a. Hei, keini ang phei chu Nichina zai te kha a hming kha min koh tir dawn ta sela, ka lam loh dan tur tawp khan an rawn lam a ni. In hming pawh hi kan lam thiam tawh mang dawn lo ni hian ka hria. Amaherawh chu in zingah thuchah sawina hun te ka han nei ve a, ka lawm hle a ni. Hei hun kan hmang rei deuh hlek tawh a, chuvangin a ai rei leh deuh hlek a tawp nan kan han hmang ve dawn a ni a. Kan thupui kha eng nge ni kha? Aw, Pathian hnaih a ni a. Chumiah chuan then hrang hrangin kan sawi a, Pathian chu tunge nih tih te, Pathian hi tunge ni tih te kan sawi a, Pathian hnaih chu hnaih tih hrim hrim hi engti nge ni? A bula awm, a duhzawnga awm, amah nena inzawm hi hnaih a ni e tih te kan sawi a. Tin, kan sermon dawt leh ah khan Pathian hnaihtute awm dan kan sawi a, Pathian hnaihtute chu Pathian bula awm thin te chu an hlim thin a ni tih te, An thla muang thin a ni, damna an chang thin a ni tih te kan sawi a. Tukin zingah khan Pathian hnaih dan kan sawi a, Pathian kan hnaih theih dan ber chu eng nge ni kan tih kha? Thuawihna atang te, fakna leh chawimawina atang te, Bible chhiar leh tawngtai leh Kohhran programme atang te hian Pathian kan hnaih thei a ni tih te kan sawi leh a, hei tun tumah hian a tawp nan Pathian hnaihtute awm dan tur tih kan sawi dawn a ni. Uluk takin ngaithla ila Pathian hnaihtute awm dan tur tih kan sawi dawn a, hei kan zingah nula Rebecca te kan BCM Revival te kan BCM Recognized Team te An rawn tel ve a, sermon an rawn exam dawn a nia, lawmawm hle mai. Examiner pakhat kan nei ve dawn ni. Le, Pathian thu chanchin tha Mathai ziak bung 16 chang 24 thu te chauh hi kan chhiar ang. Chanchin tha Mathai ziak bung 16 chang 24. Tin, Isua'n a zirtirte hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hreawm pawisa lovin kraws puain mi zui rawh se, a ti a. Pathianin a thu kan chhiar te kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan nihna hian kan awm dan tur te a keng tel ve thin a, tiraw? Kan nihna a zira kan awm dan tur te keng ve thin a. Hei tunlai chuan kan nihna in a awm dan ken loh te pawh hin lo awm ve tawh nih chu mawle, tiraw? Ka sawi dawn nge dawn lo aw ka tia ka ngaihtuah deuh a, kan sawi tho tho ang e aw. A nihna ah chuan mipa ni reng si, mahse a awm dan ah chuan engtin nge kha bawih deuh si, oi ti deuh duai chi te. A nihna ah chuan hmeichhia ni reng si, mahse inti men tlat te kan awm thin a ni maw? In men em? Hei mipa ho kha mipa hi chu kan men sa deuh hrim hrim a, intih bawih vak tur a ni lo. Kha kan mipa lian deuh ho kha lo hawi teh u. In lo tuai palh hlauh ang e aw. Hmeichhe hmeichhe lian deuh kha lo hawi ve leh teh u. In lo inti men palh hlauh ang e aw. Kan nihna hian kan awm dan tur hi a keng tel a ni. Chutiang chiah chuan Pathian hnaihtute pawh hian Pathian hnaihtute kan nih chuan kan nihna hian ken tel a nei a, chu chu tawi te tein kan sawi ang a, uluk takin lo ngaithla ula, Pathianin rem a tih chuan a tawp lamah hian kan thupui ngaihthlak atang te, kan kal zel dan atang te khan sawmna te kan siam dawn nih chu. Kan nihna ina a ken tel tlat a awm a, Pathian ngaihtu tur te chuan nichina kan chhiar ang khan Lal Isua'n miin mi zui a duh chuan a kraws puiin min zui rawh se a ti. Lal Isua hnaih tura Lal Isua hnaihtu te chuan nitin kraws an pu dawn a nih chu. Cross pu lai in hmu tawh em? Maw? Kha serkawn ho te kha in tui te kha a nawi deuh em min va thing nasa ve. Nitin cross pu in min zui rawh se a ti a. Lal Isua zuitu, Lal Isua hnaihtu te chuan Pathian hnaihtu te chu Cross an pu tur a ni. Miin cross a put reng reng chuan eng cross hi eng tihna nge ni kha? Zohnuai Iso kha han sawi teh u. Cross hi eng tihna tur nge ni kha? Aw, Zohnuai Is hi chu ka chan tlat. Misual khen behna tur an ti leh an hre leh tlat a ni. Miin cross a put tawh reng reng chuan a thihna tur a ni a, khenbehna tur a ni a, kawng lakah a tawpsan thiang lo a, a kawng dangah ka lak lo em mai tah hian kan peng luk teh ang tih pawh a tih theih loh, vengtuin an veng tlat a, a putuin a pu ngar ngar a, a thihna tur hmun a thlen hma loh chuan a pu a, a dah thiang tawh lo a, a pensan thiang tawh lo a nih chu. Chutiang chiah chuan Lal Isua kan zui tawh chuan pensan a thiang tawh lo. Lal Isua zuitute chuan kawng dang kan zawh thiang tawh lo, sual kawng kan zawh pawh thiang tawh lo a nih chu. Lal Isua zuitute khan eng kawng nge zawh thiang tawh lo kan tih kha ram zotlang ho kha Aw, Lal Isua zuitute tan chuan Lal Isua kawng ni lo chu zawh a thiang tawh lo. Kraws putute chuan an pu ngar ngar hrehawm mah se, tuar mah se, an pu tlat a, a tawp thlen hmain bansan a thiang tawh lo. Lal Isua kan zuina kawngah hian bansan a thiang tawh lo. A rawngbâwl turin kan inpe a, Lalpa hnenah kan inhlan a, pen leh a thiang tawh lo, pensan a thiang tawh lo nih chu. Sawi teuh a va chak awm ve, hun kan nei tlem sia. Pahnihnaah chuan Petera lehkha thawnah te leh thil dang dangah kan chhiar chuan Pathianin amah nena amah hnaihtute chu inthianghlim tur a ni, kei ka thianghlim sia ti. Tukinah helaia kan lo kal dawnah inbual zawng ban phar ang, inbual zawng eh inbual an tlem deuh, inbual lo kha inrim a chhiang em aw, dahthla leh hrih lawk ang, a nih leh ha inbual chiah lo pawh ha tal rawn nawt zawng, ha nawt a hmai phih a lo kal zawng, aw a va tha em, a tawk e, inrim te pawh tui rem rem ka ti, khang hu rim te pawh in nam lo, aw zawng ṭah rim nam te in awm em, in bula mi te kha han hnim chhin deuh a, aw a tawk e. Biakina kal tur ringawt pawh hian kan inti thianghlim thin a ni. Tiro, thianghlim, Pathian thianghlim bula awm tur chuan kan thianghlim ve ngai a ni. Kei ka thianghlim sia ti. Thianghlim ngei kawng tam tak a awm a, a awlzia berah chuan thianghlimna tia an sawi chu. Ngaithla ru le, ka sawi dawn. Thianghlimna tih an sawi chu sahbawn rim tuia fa taka inbual a, nawh lunga innawh vak a, chumi zawhah chuan cream te inhnawih a, lotion te inhnawih a, eng nge ni kha pss pss tihna kha, aw perfume te pss pss. Han intih vel kha faina a ni Bible in a ti lo a nih chu maw? Bible in thianghlimna a tih chu Pathian thu in thianghlimna a tih chu Pathian duh dan chauh a i awm a, Pathian tan a inpe a, a nun zawng zawng a Pathian faktu hi, Pathian tana a nun hlantu hi thianghlimna a ti a, Pathian tana inserh hrang hi thianghlimna a ti a ni. Chuvang chuan in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim sia, Pathian duh zawngin in nung tur a ni, kei ka thianghlim sia nangni pawh in thianghlim tur a ni. Tunlai khawvelah hian kan nun hi thianghlim lo sawt em em a, tiro thalai zinga sawi te chak awm ka ti a, kan tlangval lai ai chuan tunlai tlangval hi chuan rim a tui tawh em em a ni, han tawh te hian rim tui veng veng a, Tunlai nula te chu kan tlangval laia kan bialnu hlui te chu hasen fik fek te khan nia. Tunlai nula te chuan ha chhung lam nen lam hian a fai veng tawh a, mahse damdawi inah hian han kal ila, thisen min pe tur hian han ti dawn ta ila, kan duh mang tlat lo tiraw? A thisen a thianghlim angem le? Kan tih hian tam em em a ni. Inbual fai ringawt hi ni lo, thianghlimna chu Mari te pawh kha tiro nula thianghlim a ni a. Sawi teuh va chak awm ve. Thianghlimna hi Lalpa in a duh a, Lalpa zuitute chu, Lalpa nghaihtute chu an thianghlim tur a ni. Kha nula ho te pawh kha, tleirawl ho deuh te kha thianghlimna hi in hria em? Inbual fai ringawt kha a ni lo deuh a nih chu aw. In nun te, in taksa te, in vawn thianghlim kha a pawimawh. In thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, Lalpan a ti tlat a nih chu. Ei leh inah te pawh kan invawn thianghlim a pawimawh khawp mai. Drugs kan tih te, kan ramah, Mizoramah drugs a tam em em, ruihtheih thil a tam em em. Enge ni an hnim thin kha mipa ho kha tia an hnim veng veng thin te kha enge kha engmaw aw mi den right ten han hnim tak tak mai chu maw thla te khin chaih thei emaw an tia an a vek a thla te khin chaih a thla te khan thlai chaih ve tawh ngai em lehkha thlawk bak hi chaih tur a ni lo maw. Kite bak hi chaih tur lo. Min den right kan han tih te a ruih tur zawng zawng hi Mizo chuan an duh mawni tih tur hian ruih tur awm lohna chuan ruih tur van lutukna chuan an ti bawng ek te hi hnim rui an tih chu. Bawng ek in hnim rui tawh em? A ruih thei ngem le ka hre lo, bawng ek hnim rui te pawh an awm an ti. Chutiang khawpa ruih duh nun bawlhhlawh kan nih chuan Pathian hnen, Pathian nena inzawmna nun hi kan nei thei lovang, Pathian kan hnaih thei lovang. Pathian chu thianghlim si a, mi thianghlimte lenna khawpui chu rinna mitin ka thlir reng thin. Sual leh bawlhhlawh reng a awm lo. Lalpa chenna khawpuiah chuan tih hla te kan sa thin a, chu khawpuia cheng ve tur chuan kan nun te kan tih thianghlim a, ei leh in, zuk leh hmuam a ni emaw, kan taksa a ni emaw, Pathian tan thianghlim famkima kan nun a ngai a ni. A tawp berah chuan midangte tan malsawmna kan nih ngai a ni. Pathian hnaia awm thinte chu midangte tan malsawmna an ni thin a ni. Abrahama chu Pathianin, I chite leh i laichinte, i chhungte ho hnen atang hian lo kal la, min zui rawh. Keimah nen hian i chite zing atang hian lo kal chhuak la, min zui la. Tichuan malsawmna i ni dawn nia, midangte tan malsawmna i ni dawn nia, a ti a. Tichuan, malsawmna ni turin, midangte tan malsawmna ni turin Abrahama'n Pathian duhdanin a nun a pe a, midangte tan malsawmna a lo ni a ni. Midangte tan malsawmna in ni ve tawh ngai em? Nangni hi sikulah mi hau in ching em? Ching lo maw? A nih leh mi thil i lo ei ruk zeuh te in ching em? Ching lo. In van fel em em. Khang te pawh kha malsawmna nih na a ni. A nih loh leh in neih ang ang te hi nei ve lo midang khawngaihthlak deuh te in pe ve thin em? Aw, a va lawmawm em. KNP te chuan hei Serkawn te pawh hian kum tawp apiangin A Christmas kawr nei ve lo te an awm takin kawr lum hak tur nei ve lo te, pheikhawk bun tur nei ve lo te an lo awm takin an tia. Kan thuamhnaw neih ang ang kan hak hlui kan duh tawh loh ni lo kha kan duh lai ngei kha kan keng khawm a kan thawh khawm thin a. Parcel nga te, bag nga te kan thawh a. Midang ten an lo dawng ve a, khatiang leina nei lo ten an lo dawng ve a, malsawmna te pawh kan lo ni ve thin a ni. Pathian nena inhnaih a, Pathian nena awm dun thin te chu midang te tan malsawmna kan ni thin a ni tih hi vawiinah hian kan hriat atan tawi tein ka han sawi duh a ni. Tichuan, thil kan sawi kan sawi a, sermon vawi li lai kan sawi a, chuta tang chuan Pathian hi a awm tak tak a ni tih hi ka nun hian uluk takin ngaithla ru aw. Pathian hi a awm tak tak a ni tih hi ka nunah hian ka hre fiah a, ka chiang em em a. Chuvang chuan Pathian hi Hnaih ka duh a, Pathian ka hnaih theihna turin amah nena inpawlin, a thu awiin, a a fak hla te sain, a duh dan angin ka nun hi ka hmang ang a, ka nun hi keimah tan ni loin Pathian tan ka hlan ang a, thianghlim takin vawiin atang hian Lalpa nen, Pathian nen cheng dunin Pathian hi ka hnaih tlat tawh dawn a ni. Ka nunah hian Pathian hi a ka hnaih ber tawh ang. Keimah duhzawng ai pawhin Pathian duhzawng hi ka thlang tawh ang a. Ka chak zawng ai pawhin Pathian duhzawng hi ka thlang tawh ang a. Setana duh dan anga nung tur hian Keima taksa leh ka chak zawng anga nung tur hian ka inpe tawh dawn lo a ni ti te tan Pathian kan hmangaihna lan chhuah tirna hun kan siam dawn a ni. Khawngaih takin zai hruaitute lo ding sa lai lah hian lei leh van thil zawng te aiin tih kha kan sa anga a vawi vawi khat chiah kan sa phawt anga vawi khatna kan sak chhung zawngah hian veng unit hrang hrang atanga baptisma zirlai te tan khan Vawiinah hian Lalpa hnaih turin, Lalpa hnaih turin, Pathian hnaih turin ka duh zawng ni tawh lovin Lalpa duh zawngin ka nung tawh dawn a ni tia inhlan thei te tan a vawikhatna kan support ang a, chumi zawh kan tawp leh ang a, a dang kan ti leh ang le. Chutah chuanin ka Lalpa chu ka aia thih vangin Chhandamtu hnenah ka inpe. A nunna min pek vangin hmangaihna in ka chawi mawi a. Chatuan ram ka thlen thlengin ka mitmu leh ka beng hriat ten. Thlarau Thianghlimin min hruai a. Hnehna chu ka chang ngei a. Chhandamtu hnenah ka inhmel. A nunna min pek vangin. Hmangaihna in ka chawi mawi a. Chatuan ram ka thlen thlengin. Keiin khawvel ka kheng bet a. Khawvelin min kheng bet a. Ka Lalpa Kraws kuan chung zelin. Lei ram hi ka chhuahsan a. Chhandamtu hnenah ka inpe. A nunna min pek vangin. Hmangaihna in ka chawi mawi a. Chatuan ram ka thlen thlengin. Aw Chhandamtu min hruai zel a. He damlai kawng chhuk chho ah hian i taksa teilawr hunah kei pawh min hruai ve ang che. Chhandamtu hnenah ka inpe. A nunna min pek vangin hmangaihna in ka chawi mawi a. Chatuan ram ka thlen thlengin. Aw, tawngtai sakna hun kan hmang ang e. Lalpa kan Pathian, vawiinah hian hei Serkawn bial KNP inkhawmpuiah kan KNP te zinga a lian ber group Baptisma zirlai hote hian nangmah chauh hi Pathian a ni tih pawm a, vawiinah hian nangmah hnaiha an nun te hmang tawh turin an duhthlanna an siam a ni. Tunlai khawvelah thalai tam tak anmahni ang rual leh ai naupang te pawh hian Pathian hi a awm ngei a ni tih pawh ringhlel tawh te an awm a, an nun te pawh anmahni chak zawng leh Setana duh zawnga hmanga nangmah hnaih hlei thei tawh lo te pawh tam tak an awm laiin anni chu vawiina helaia lo ding chhuak te hi i hmaah an rawn inhlan thar a ni. Lalpa an duhthlanna helaia an rawn lantir ve tlawm tak te hi nangin hriat sak la. He khawvela an awm chhung zawngin vawiin te hi an tan ni chhinchhiah tlak nangmah nena inzawm a, nangmah an hnaih a, nangmah nena an in an inpawlna ni tak tak te a lo nih reng theihna tur leh an nun rahbi an chhiar hun apiangah Thlarau Thianghlim hruaina an channa rahbi a lo nih zel theihna turin vawiin atang hian an zavaiin Thlarauvin malsawm sak ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Kai le mahni thutna kal leh theuh ang u le. Tunah chuan hla pakhatin kan sa leng a. Kan bang trep tawh bawk a. I thu hian min thlamuan thin tih hla kha kan sang a. Zai hruaitu ten kan sa mai dawn a, naupangin an thiam chiah loh pawhin le i thu hian min thlamuan thin tih hla kan sang a. Chumi chhung chuan tuna kan tih ang chiah khan tunah chuan keimahni chu helai hian kan rawn chhuak tawh lo nga, kan chhut hmun atangin kan ding anga kan ban kan phar ang. Beginners atanga Junior thleng khan vawiinah hian Lalisua tan ka inpe ve tawh dawn a ni. Vawiinah hian Pathian hnaih hian ka hun ka hmang ve tawh dawn a ni tih te kan awm chuan kan ding zel ang a, Lal kan ban kan phar ang a, a thei chu ri loin duh leh kan tawngtai dawn nia le. Lalpa vawiin tlaiah hian thil dang zawng zawng aia nangmah kan neih che a, kan hlimna hi a hlu zawk a ni tih te min puan chhuah sak leh a lawmthu kan hrilh a che. Lalpa vawiinah hian kan thlang nawn leh che, kan thlang thin che a, kan thlang nawn leh che. Kan nunnaah hian nang lo lal ber la, vawiina kan duhthlanna kan lantirna te hi i ropui nan nangin chatuan atana kan nun kan hmanna tura kan ruahbi pawimawh takah min hmansak leh ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Lawmthu sawina kan ngaithlang a, Secretary Inkhawmpui Committee hnen atangin a ni hnen atang hian lawmthu sawina kan ngaithlang a, chumi zawh chuanin lawmman semna kha kan nei nga, Upa C. Vanlalmuana, Pastor Bial Chairman hnen atangin kan ngaithlang a, a tawpah hian Upa B. Sangmawia tawp tawngtaina min hmansak turin kan sawm ang a, tunah hian Secretary lo sawm ang u. Awle, Serkawn Pastor Bial KNP inkhawmpui vawisawmna hun tawp ber kan lo thleng ta a, lawm thusawi tur a tam hle mai a, kan Speaker sawi zawng zawng aia tam kha Lawm thusawi tur hi awmin ka hria a, amaherawh chu kan rei tawh dawn lova, point tlem te chauh ka chhinchhiah ka sawi zung zung dawn a ni. La ning lo zawng khan ban han phar teh u KNP te khan, e, in la ning lo e, a lawmawm e, tawk e, a ninawm lo a ni tiru, KNP inkhawmpui hi chu Inkhawmpui zawng zawng a nuam ber leh pawimawh ber a ni a, chuvang chuan kan la ning lo, rei lo te hun kan hmang tawh dawn a ni. A hmasa berah chuan Serkawn bial KNP inkhawmpui dawl turin hei Zohnuai Kohhran hi kan bial hruaitu ten nikum lam atangin an lo dawr a, an nin e kan dawl ang hlim takin An lo dawl dawn nia an ti a, an inpe hle mai a. Tichuan hei an inbuatsaihna te kan hmu a, a lawmawm hle mai a. BCM Zohnuai leh Zohnuai Unit, KNP te, KNP hruaitu te inbuatsaihna zawng zawng a lawmthu kan sawi a. An inbuatsaihna hi sawi dawn ila a tam em em mai a, sawisên a ni lo. Khati khan khaikhawm mai ang aw. Tin chanvo neitu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a ni. Hei program seat ah hian ka lo chhinchhiah nghauh nghauh a, i kan siam belh pakhat, thlak thleng pakhat a awm a. Chu tih lo chu chanvo nei tura ruat zawng zawng ten in rawn ti thei vek a, thahnem ngai takin in inbuatsaih a ni tih a lang a. Zai te Chang vawn sawi, thu vawn sawi te in thiam em em a, a lawmawm kan ti em em a lawm thu kan sawi a. Tin, hei program zawng zawnga ka lo star pakhat a awm a, Zohnuai Unit Group Recitation kha tute ho nge ni kha, khawnge ban han phar teh u. Aw, helaia hi kawr sen mawi em em mai ha ho hi. A ropui hi ka ti khawp a, khatiang rual anmahni chanvo tur leh an hun dik tak buai miah lova group recitation ti thei tura lo buatsaih hau tak dan tur kha ka ngaihtuah a, a ropui hian ka hre khawp mai a, kha program kha chu ka lo star hmak a ni tunlai tawng takin. Tin, kan speaker chungah lawmthu kan sawi a ni. Pathian thuchah tha tak mai naupangtena kan mamawh tawk ang zel a sawi thei kha Pathianin a kaihruai hle in kan hria a, chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, nu leh pa te chungah pawh lawmthu kan sawi. In tu leh fa te he inkhawmpui atan hian an inbuatsaih nan hun tam tak pek a ngai. Sikul banah homework tih ngai chung chung te pawhin in chhuah tir thin a. Chung zawng zawngah chuan nu leh pa te chungah lawmthu kan sawi a, unit tin KNP hruaitute chungah thahnem ngai taka in lo inbuatsaihna vawiinah hian hlawhtlinna kan hmu a, kan lawm em em a ni. Tin, Serkawn Pastor Bial rorelna chuan nikum lam atangin he vawiina kan inkhawmpui tur hi an rorelna a hmun tur te, budget tur te min siam sak vek a, chutiang chuan rem min tihsak a. Serkawn Pastor Bial Executive Committee in Heng te hi min bawh zui sak zel a, min ruahman sak a. Vawiinah hian hei kan bial hruaitu te, a kumin chu kan bial puipa te hian min tawiawm tha tir atangin a tawp thlengin min tawiawm tluan thak a. Kan bial chairman te, kan bial puipa dang te chungah te, kan bial rorel leh executive committee chungah te lawmthu kan sawi a ni. Tin, hei kan inkhawmpui hi nakinah video in a la rawn chhuak leh dawn. In lo en theuh dawn nia aw. Chutiang tur chuan BCM Audio Visual Department lamin theihtawpin tan an la a, kan inkhawmpui lai thla te min laksak a. Chutiang chuan nakinah BCM khawn var channel-ah te a lo chhuak leh anga inzai te, inlam te, kan inkhawmpui thil tih hrang hrang kha an rawn ti chhuak leh dawn a, an chungah kan lawm em em a ni. Pathian avangin lawmthu kan sawi, Pathianin kan tawngtaina te kan dilna te min hlawhtlin tir a ni. Vawiinah hian hlim takin hei ni tha khaw tha hnuaiah inkhawmpui kan hmang thei a, kan lawm hle mai. Tin, a dawltu unit-ah bawk kan lut leh lo thei lo a, saring te, music chungchangah te, sound chungchangah te, ei leh in chungchangah te min dawl hneh em em mai. Kumin hi ka chhinchhiah leh zual deuh emaw ni? A sar ho te hi an ha hle mai. Kan inkhawm lak loh lai pawhin a tul ang zelin tui te an rawn sem a, inthiar tur an hruai a, tikhan engkim mai min buaipui a. Tin, KNP leader ho te pawh kumin chu tlemin an chhawk hahdam deuhin ka hria. An thut hmunah an thu deuh chawt thei a. Kan inkhawmpui naupang che tla te hmuh nawm hle mai a, i zalen takin nuam ti takin hun an hmangin ka hria. Thutna dup lo a thu pawh ni hnih ni lengin an thu thei nia, an fak awm em em a, nu leh pa te pawhin an tawiawm tha. Kan sawi hmaih te pawh awm ang a, sawi hmaih zawng zawngah pawh khan lawmthu kan sawi. Pathian ropui ber rawh se, kan program zawng zawng Lalpan ropuina leh chawimawina chang se mal min sawmsak rawh se, ka lawm e. Le hei vawiinah lawmman kan pek tur te hi kan Speaker hnenah hian lawm thusawiina kan hlan ve dawn a, tin unit pali Serkawn, Zohnuai, Ramzotlang leh Zohnuai East te kha Inkhawmpui chhungin kan chanvo te kan hlen tha em em a, zai te, changvawn sawi te, lam te, hlapui leh khatiang thuvawn kan inelna te kha tichuan uluk deuhin kan hotuten an han en dik a, kan zavaiin pakhatna theuh kan ni kut beng ang aw. Tichuan tunah hian kan Speaker hnena lawm thusawina Kan hlan anga hetah lo chhuk thla sela. Tunah chuan Serkawn Unit hnenah lawm man pakhatna kan hlan ve ang. Awle, Ramzotlang Unit. Lawmman pakhatna zel a ni. Tunah Zohnuai Unit Convener hetah lo kal se. Zohnuai East Unit. Awle khati zawng kha kan lawm an hlan te a ni e, kan lawm e. Chu lung bera kan Pathian min hmangaihtu Serkawn Pastor Bial KNP inkhawmpui he inkhawmpui kan neihna tura ruahmanna awm tir atanga kan inkhawmpui bul tanna te thleng chhoin a tawp hun kan lo thleng leh ta a. Kawng hrang hranga he inkhawmpui min hruaina leh min enkawlna zawng zawng te kan hmuh hian i hmangaihna thukzia te, i thatzia te kan la hmu zel a, heng zawng zawng avang hian i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiinah hian Lalpa naupang ten an chanvo chi hrang hrang helaia an han lantir te, Lalpa ngaihthlak chi te, en chi te, thil kawng hrang hrang rilru khawih tak tak te a ni. Heng zawng zawng hian kan nunah thu sawi thar zel sela, kan thlen chin atanga hmasawn zel pawhin min tanpui theuh ang che. Tichuan Lalpa, Pathian daih rawh tichuan a nin a hnaih ang che tih thu te kan ngaithla a. Samuel-a hnena thusawi thin Pathian kha i la ngai reng a. Naupangte nghar ngai lo tu la Isua Krista kha kan hnenah i la awm a ni. I la danglam ve lo va, keini mihringte hi kan lo danglam thin zawk a ni. Chuvangin nangmah kan hnaih theihna tur che chuan fapa thuawi tak chu a pa nen an inhnaih thin angin i thu kan awi a, inthawina ai thuawina duh zawktu Pathian i nihna te hre reng a, nangmah hnaih tlat thei tura i thuawina nuna kan awm theuh thei nan Thlarau Thianghlimin min tanpui la, i thu kan ngaihthlak te, hla kan inpawl hona zawng zawng te leh tha i tih leh tul i tih ang zela kan hnenah thu sawi zel turin helaia keih lo kal khawm zawng zawng te, kan KNP hruaitute pawh nalpa naupangte thu taka kai hruaia thlarau lam nun chawm thei turin Thlarau Thianghlimin awmpui la, naupangte thinlungah pawh nangin thu sawi zel la kan ti a, kan chungai thatna te, i hnathawh te lo lang zel se tiin i khawngaihna kan ngen a ni. Chung zawng zawng chu min chhandamtu duh tak Lal Isua Krista hming i hnenah kan ti le. Amen.